Awle hei vawiin nia Kristian naupang pawl ropui unit te Dawnzawl ah kan picnic dawn a ni a hei ti hianin kan han in tram up mai a vawiin nia hian naupang an phur a zing lamah khan khua in min bum ro deuh a kan thulh dawn dawn tih ah khan hei khua rawn eng leh hlauh mai a Pathian in hun tha min pe a hei vawiin nia tiang hianin KNP intihhlimna kan nei dawn a ni hei KNP te hi. Ehh tisa leh thlarau ah hian hruaitu te hian kohhran hruaitu te kal tlang hianin theihtawp hi kan han chhuahpui ve thin a vawinia pawh ehh tiang zawng hian hei ti hian kan han kal ta a ni a hei ah nuam an ti ve a ni naupang hianin hetiang hi dawngzawl hi kan ehh rawpui atang hianin km 20. Dawn te chu ni ve ang a, a sawm 20 pawh tling lo ang, 15 bawr vel a niang umm chutiang a hla chu a ni a, hei vawiin nia hian lpk nen car ah pathum two wheeler pahnih pathum te leh hei lpk te pick up te chutiang chuan kan han inzui phei ve a ni umm hei. Nula te te leh tlangval sang mama pawh a inphur leu zi zi aw pi partei te an tlang chho ve leh a helaiah hianin a chu bike ve mai mai a ni umm a rawn tlan chho leh ta hei a biu dual mai naupang pawh a rawn pu hminga te nupa an fel khawp mai an fa te an thlah tham lo vawinia hian nu leh pa. Eng emaw zatin an fa naupang te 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 an rawn hruai a, an tha thulhin lawmawm hle a ni a han ti a ni. Umm ti hianin hei keitum kan lut tep tawh a, keitum atang hian a han hla tawh lo va Dawngzawl hi tichuanin umm a. Han lak tur hi a tam em em thin lo a chuvang chuanin tia kan tlan vel han lak te hi a awm tichuan hei hmun kan han thleng chho va marawh chu kan tum ang a kan awm lohna pakhat a awm ve tlat mai a chu chu hei serchhip lam led eh upc unau te hianin an lo book ve bawk a tikhanin Dawnzawl hemi a thawktu te pawn tisual an lo inti viau mai a. Keini lam kha chu ziak lamah lo fel thlap a, an ni lam kha ziah chiah loh khanin phone call khan an lo thu in lo indelh kilh thlap a lo ni a. Amaherawh chu an ni nu ho an nia naupang tlem a zawng an hruai a, eh tih lohah chuanin an ni lam khanin hall function te an program neuh neuh an ngah a, eh tui a han chen te pawh kha chuti takin kan indip lo va, eh book booking hi sangli a ni a. An nin Sangli tih a ni Sangli tura kha hetianga book pahnih mi pahnih kan awm ho dawn takah chuan Sangli kha kan pahnih kan insem ta ringawt mai a ni a insem ta ringawt mai a a lehlamah chuan Sanghnih ve ve hlawh kha hei ti hian naupang hian nuam an ti khawp mai a naupang mai ni lo kei ngei pawh hei ti hian uai dur dur mai a ni tih pawh uai dur dur an tia nuam dangdai ve khawp mai a ti hianin hei intihhlimna hrang hrangah tiang hian naupang an awm a ni a ti hianin a lian deuh tui chenna hi tlemin a thuk ve deuh a ti hianin kan hleuh cheng nasa ve a ni vawiin chu ka chau khawp mai ka bawk a aw pawh dik lo hei naupangin ah min ben per vak vak mai a mit nen beng nen hnar nen thip tur tawh mai si a chuvang chuanin an zuang thla an dive deng deng mai si a ah inhliam palh leh engemaw pawh hi hlauhawm viau mai amaherawh chu Pathian khawngaihna zarah chu ang em em te chu awm loin tluang takin vawiin ni hun hi kan hmang a ni eh kan hlim a kan lawm tlang niin kan hria a chutih rual chuanin hei phone camera bak kha camera pangngai kan ken te kha han upload leh tih kha la awm chiah lo a. Ih chulaiah chuanin eng nge an rawn upload dawn kan hre lo va pawh ni sela ah kan eh a lo vui vai pawl tawk te pawh an awm maithei thlalak chungchangah te pawh han in cover seng hi ni bik lo thin a harsa ve em em mai a chuvang chuanin engemaw a lo awm a nih pawhin kha kha chu tih vak ngaihna awm bik tawh lo ah ngai phawt ang aw nia aaa hei hei nuam an ti ve a ni naupang hi chuan hetiang ang outing han neih ve te hi a hlimawm ve hran pa a naupang tan hianin a nuam ve a ni. Ve tlat mai na kum khatah vawi khat te kan ti ve thei awr a eh sport umm sport intihhlimna te pawh la nei ve leh thei turah te pawh in ngai ila tin kan lo nei thei ta lo nih pawn ahh a enga pawh ni sela heng ang thil intihhlimna kum khata vawi hnih khat han nih pui ve hi naupang te hian an phu em em mai a a tui leh. Engemaw lui han tih te hi tihsual palh leh engemaw te chu awm ve nawk thin. Chumi karah chuanin hei vawiin niah chuanin chutiang ang harsatna lutuk te awm lovin kan han tling tla thei a, kan lawm viau a ni. Vawiin niah hian kan hlim tlang viau a ni. Heng ti teh ang aw zawkin a. Tihianin umm a lian lian hian leh a puitling tling hian nuam hi an ti zawk zawm a tin nu leh pa pute a te u te fate a rawn hruai te pawh hian nuam an ti tih loh theih loh a ni. Chuvangin ahh vawinia hianin kan hlim tlang a tih loh theih loh a ni khawp mai a ve leh pawp mai a umm thawk duai duai mai a then chu. Umm ti hi nia umm. Hei hi a nia tiang hianin kan ri ve hmut mai a ni vawiin chu nuam ve khawp mai hei kan pua a then chu aw a tihian mi hi an ah nel nasa mai si a tih vak ngaihna awm lo keini tan chuan hlimawm hranpa ve khawp mai ball te kan keng a tihian. Sirah ball te an lo pet a thenin umm chutiang reng reng chuan vawinia hian mawng bawm bang hrilhin hun kan hmang ve a ni hruaitu te pawh kan chau tlang viau mai vawinia hian umm ei leh in buatsaih te a lo ngai a tui chen pui te a lo ngai a an vil ve deuh te an lo ngai nen. Heng kan hotu nu party te pawn nuam hlim te a ni naupang te tak te te zingah aw hei a thenin te an lo tleuh ve pawp pawp mai bawk sia an kham thei lo a ni tui leuh hi an kham thei lo a ni ta pawimawhah hianin hruaitu natna avang te. Chhungkaw harsatna tak tak avang te a rawn tel thei lo. Ih mi pathum lai mai kan nei erawh chu kan kim lo kan ti a, a hrehawm pawh kan ti a ni. Amaherawhchu umm committee ina hun lo ruat fel tawh a nih avangin han pawh dawh te han pawh sawn leh te a lo buaithlak tawh thin a. Ih chuvang chuan Remnia hian ko kim lo takin tun hian hun kan hmang a ni a. Aaa hlim viau mah ila hlim a kim lo a ni tih loh theih lo a ni amaherawh chu thil zarah tam takin. Helai ropui tlang te pawh an rawn thleng khawm leh turah te pawh ngai ila a tha awm e umm tihianin hei ahh an huaisen khawp mai a kan fate kan tu leh fate hi. Phak ang tawk te te ah chuanin ah nuam thei ang ber hun hman vawiin ni chuan zalenna hun a ni a tha lo zawng leh kan fate ah hian kan naute ah hianin ah meizial lo zuru leh eng emaw kan han tih ang chi te pawh hi vawiin ni ah tak hi chuanin an awm lo khawp mai a a ruihhlo ang chu chu hran ni sela zawkin a meizial i lo fahran lo. Peta a khawi lai lai a maw a a lo inkil kawi kan han tih ang pawh kha ih hmuh tur an awm lo a ni ih a hlimawm khawp mai lo zam teh hlimawm khawp mai vawinia hianin hei tihian ih inelna te kan han nei a intlan siak te inli luh rei siak te an han ti a lawmman chhe te te sangsawmnga te. Pakhatna te kan han pe ve thin a, nuam an ti em em mai a naupang te hlim taka tunlai chuan thil han ti tak tak tur pawh hianin a tlem a zawng han insen so ve te pawh hi lo ngai a, a chutiang a insen so tur te pawh chuanin buaithlak neih piah lam ah te pawh hian chet ve te pawh hi ngai thin a ni maw umm hei tihianin tihsiakna pawh an kalpui ngawrh khawp mai a then chuan maw an tang a ni cheng sawmnga an hlawh dawn a tihianin tlan a harsa harsa hian tlan chen chen mai a ni. Nuam teh reng em vele. Pei nasa a ni hei. Tunge pakhatna hei a lawr chak khawp mai hei hi ma tuang a ni maw hei hei hei. Umm champion leh ta. Umm ni luh siak an ti ve leh a umm pil ta hrep mai ni luh nasa mai hei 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 tunge ti thei ber dawn aw an rawn lang tan e aw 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 an rawn lang thak thak mai aw pahnih te la. Lut ngar ngar mai hei aw rawn lang vel ta hei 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 tunge hmeichhe pakhat aw hei e va hlauhawm ve umm hlauhawm an ti a ni umm e hei hei puia panga lian a te in an ri mup mup e pi manguri pawh dive deng deng mai. Hei ti hianin. Chaw te kan ei ve anih hi nuam an ti khawp mai ar arsa ei thei lo leh vawksa ei thei lo tan dal hei ah pakite ho te hi vegetarian an lo nia arsa an ei thei lo a ti hian arsa ei thei lo tan dal kan pai bawk a hei helai hianin. Umm Reuben-a te tui em arsa nge dal tui in tih tunge hlua te kha dal i chawm ve nang e nang Neihpuia dal i chawm em Muankima dal i ei nang e rampam chi lo ei. Le Lalzonia Opia te Hruaia Romala te hei hei ho hi a inti tlangval rual deuh tawn nia tui hleuhna pawh an inhlei lutuk ta khawp a. Hei chu hnung lam atang pawn rawn puar tawh mawle i hnim awm chiu chiu ve enge paia chawhmeh a chhiar rem rem ve hu hu enge khulai hu in huan in thar a mi in huan in thar a mi helai pawh hianin ruai ṭheh an lo awm a. Umm SK te umm Malte te Zira hi ah Ruatpui bulah lo chuan khawsa thei bawk lo va tih ngaihna awm lo kan dang thei lo nih hi helai ken pi lian chi an awm a dive huaisen lutuk mai kha hei helai hian kan eh nami leh tunge ha hming hi ne nei hi. A hming ka theih nghilh ve zet khan chu an la naupang deuh a. Chuanin chaw ei khamah hei ih tunge kha a ruati te pawh hi chaw ei khamah tui chen nen la tum khawp mai a. Hei nuam hi an ti a ni hei. Aw ai ai ui a ram te pawh i dam lo ang a ram te tui cheng tam sia dam lo ang em dam lo lawng tawh umm hei pila rei te ho zar ah nuam takin hun kan hmang a nih hi helai hianin tlangval tlangval sm leh tlangval v a helai hianin kan hotu lian te ni hi chu hei helai hian a kaw chhung kha hran pahin an inchhawp a. Umm vawksa leh arsa ei thei lo tan ti hian dal kan siam ve a.